Chibai leh vek ule, Sophai leng daia thlarau sual rawn in lan thin kha. Tun hnai hianin a reh zui ta emaw kan ti a, thawm hriat tur thar lam kha a awm hrih ta lo va. Tih mek lai chuanin a hmunah te pawh han live tur te khanin min la duh a, min rawn ngen thin a, amaherawh chu ka buai ve thin viau mai a. Thil dang em em kha thleng zui tawh lo tura ka ngaih laiin nimin piah lawk khan Thil mak tak mai kha a rawn thleng leh ta tlat mai a. Sophaileng khuaa UPC Kohhran rawngbawltu Pu Sangluaia khanin zanah thil mak tak mai a tawng leh ta a. He thil thleng chungchangah hianin BCM rawngbawltu Pu Lalremsiama'n tun tumah hian a kawm ve leh thung a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Awle, Pu Lalremsiama hianin hei channel te a rawn siam ve a, FD chhak chhuak tih channel kha lo va zawng ta ula, lo subscribe sak theuh tur khanin ka ngen sak che u a ni. Awle tunah thlirin i lo ngaithla ho vang u. Aw, Pu Sangluaia, inkawmna hun tha min pek leh avangin lawmthu kan sawi hmasa a. Hei kan inkawm hnuah hian helai in in velah te leh Helai bawr velah hian thawm eng eng emaw te leh thil danglam deuh te hriat thar leh te pawh kha awm niin kan han hria a, khang kha eng nge thil eng tiang in nge a thlen dan kha min han hrilh leh thei angem le? Umm hrilh thei e, marawh chu nia kan inkawm hmasak Ka kan sawi loh te pawh kha sawi tur te pawh awm mai thei a, marawh chu tunah chuan kan inkawm hnu si a, helai boruak hnai vai te ah hian keimah ina a ka mitin a a va hmuh chiah ni si lo, kan inkawm hmasak a ka sawi tawh ang deuh khan tun February ni 23 Sunday zan dar khat leh minute 45 khan Kan uite zawk hi inchungah a riak a, kan tlangval te hi sekhum an awm hlan a nia. Tichuan, kan ui lian zawka hi inhnuaiah hian amah im, inhnuai han tila hemi kan sitting room ah hian a riak a. Chuan, awmngaihna hre lo khawp hian an bauh nasa a ni, min ti muhil thei mang lo va. A lian zawk hi hemi kan kawngka pui ah hian kawngka pui lam hawi hian a bauh reng mai a, tichuan a te zawk hi inchungah a bauh reng bawk a, chu chu torch light te kan chhi a, kan chho va inchungah chuan kan ui te zawk chuan lam lian lam kawngpui lam hawiah khian tukverh pahnih kan dah a, chutah chuan parda pawh kan zar chuang lo a, darthlalang a lawng khian a awm a, chu chu lo bih a, lo bauh vak vak mai a, tuang te hi ti puk a. Chuan eng nge maw tun ang hunah i bauh vak vak mai le ka tia chu dan zan dar khat leh min 45 ni ka tih chu. Tichuan kan chhunah lam lian lam te chu ka torch light hi eng tha bawk a, kan chhun kual a, ka tawng ka tawng a mahse ta tang khan kan ui chu inhnuai a tlah a chhuk thla leh ta daih a, a bauh zui tawh chuang lo a hmuh te hian ei em i ang aw ka tia. Thawm pangai ang em em chu ka ka hre hran lova chu lai te chu ni mai a. Tin chu lovah chuan a tuk ni 24 a lo nia. Chuan khawlai khalai lawk khan maw? Aw. I nui hi chutiang lo ah eng emaw ah hian bauh an bauh ngai chuang lo a tiraw? Bauh ngai chuang lo. I hetia kan kawt vela mi lo kal an awm hian an hmuh hian chhun enah hian lo bauh hi i a te zawk hi chuan a ching a ni. Mahse zanah hi chuan hei tunah pawh an mu mai a ti hian i Zan reh ah hian han bauh vak mai hi han chin deuh hian nei ni chin ka ti mai a, ih marawh chu an bauh reng chuang lo ta, eng emaw zan te ah hian thil an hmu niang a tih tur hian ih pawnah te pawhin va chhuah pui chang te kan nei a, tichuan ni 24 a tuk khan Hei Hnahthialah kan nu te lampang hian training dawn a Uadi lampang hi. Chumi zing chuan ka sawi ang bawk khan, a hma ka sawi ang khan, kan inkawm hmasa kha ka sawi ang khan, kan ui hi Zotui kawngah hian ka kalpui zel a. Thin a na, an inthiar duh te, hetia exer han la te hian kan kalpui thin a. Kan inkawm hmasa kha ka sawi kha chuan an bauh nasa khawp mai a, an kal tlang ngam lo a ka tihna laiah khan mahni zing chuan, thawhtan zing chuan I kei aiin an lo thleng hmasa a, an bauh ngam miah lo thung a, an tuang hi an ti puk a, an ti ding a, ka kal thlen kha an lo nghak zo lo a, chak deuh mai hian ka lam hawiin khaw lam hawi hian an rawn tlan let a, chuan kan ko let a. Chulai an dinna ngai chu an pel ngam ta miah lo mai, min tlan haw san daih a, chumi zing kher kher chuan chu pawh chu thil hmuh hi nei miang le ka ti a, ih keimah chuan an thaw a thawm awm ang pawh a rim ang awm pawh chu ka hria em em hran lo a ni. Nia, Ui hian i mihring mit ina kan hmuh theih loh hin hmu thei te hian lo ti thin a, eng emaw hmuh te pawh chu nei ve te pawh ni mai thei a ni tawh. Nia. Helai velah eng eng emaw thawm sawi te awm thin bawk se tunlaiah lar viau mai a. Chuan a ni leh i in zan leng haw in a hma a inkawm hmasak a tlangval te an thil a hmuhna bul thingkungah khanin eng emaw danglam deuh te pawh kha hmui nei ni khan ka hria a. Kha kha eng nge ka lai chanchin a kha? Kha kha hman zan lawk a nia, hman zan tih mai lo chu ka lo chhinchhiah leh pek lo va. I nia kan inkawm hmasak a, kan fapa in parapet inkar ah helei helai parapet leh parapet inkar a hi a thu a lian khawp mai. Rawn kal rawh a tia mi rawn phone ka tihna thlangah sawn saw kan inpiah sawn zuang kung lian deuh mai hi kawng thlangah sawn a awm a. Hrui zam vel saw a inbawh luk mai a, ka leng haw hian kar hmasa mai a ni ta, ka len hawnin kan chhun kual thin a, a kak bawr a kak pui bawr velah sawn hrui zam karah sawn eng sa tih pawh ka hre chuang lo, sa hi a ni ka ti mai a, sa zaw han ti dawn ila sa zaw te hi chuan an tiat lo lutuk ta, a kak bawrah sawn a lo ui thut a, lam lian lam hawi hian a meng kuau mai a ka zu chhun a, Chuan ka zunga ka chhun reng a eng sa nge niang aw ka ti a, a rawn hawi reng tho a, a var deuh phuk hei hmuar ang deuh hian ka zu hmu ni. Marawh chu ka torch light khan a pumpui hian a lang thei a, chuan kan zunga ka zun chhung zawng pawn ka chhun reng tho a, chuan a bul lawkah hian kan in lamah hian road sign hi a awm bawk a, road sign bul atang khan kan va chhun leh kha a bo ta daih mai a kha sa kha. A chhuk ti dawn ila a chhuk thawm awm pawh hre chuang lo a, a ler lamah pawh lawn chuang bawk lo va. Chu chu helai vela rawn che thin kan tih mai hi ramsa ang hian a lo in lar a miang le tih kha ka rilru a awm a. Ka nupui fanau te phei chu ka la hrilh miah lo nghe nghe chu phei chu thil chu zanin tlaiah kan inleng te bulah phei chuan ka lo sawi ringawt nghe nghe a, mak ka tih thu ka sawi a, marawh chu tlem chuan chhungten lo mu tawh nen kan tlangval ten awm bawk si lo nen khan tlem chuan ka ṭih ve deuh reuh a, sa a mit meng kha lian ang reng si maw ka ti a, sa ang a han hmuh takah chuan Thian en nawn leh khan i hmu tawh chuang si lo a. Hmu tawh chuang lo, a bo daih mai ni. Thawm engmah hriat awm bawk si lo a, chhuk leh lawn leh pawh ni ta se. Aw, tisawn han en mah ila hrui zam sawh Eng hrui hrui nge zam hnawk bur sawmi karah sawn a ni ta a ni, a kap bawrah sawn a thu run mai a, a mak hi ka ti khawp mai. Chutiang anga lian chu che sawn ni se lang chuanin a thawm chu hriat tur a ni hrim hrim ta tawh. Hre ngei ngei tura ka inngai. Englai mi te khua te pawhin an lut dawn te ni mai mai nang a. Nia, khami bakah khanin Ka inkawm hmasa ka sawi tel loh thil eng eng emaw te pawh kha a tun hma lam deuh tawh zawk a te pawh lai chhe vel kher ni lo. Khang ang thawm te sawi thawm te pawh kha awmin ka hre thin a, khang chanchin te kha han hriat belh va han chak awm ve. Nia, i hei buhseng hun lai vel hi chuan silai te han chelek ve han tih ve zeuh zeuh kha ka ching ve a, nupui kan neih hma te pawn mahse chuti anga sakap thei Tia sawi tur chu ka ni miah lo a, i han sa han chan vel leh han tih ve ka ching ve a ni mai a. Tin, kum 20 13 kum khan lungsum tui an tia, khu mi Tiauva kawng lamah khuan kan nei a ni lungsum tui an tih hi. Tichuan chumi kan lo a chu kal pelh in i sabual tlang kha Khulai kan thenawm, kan in hmasa kan thenawm Pu Zohmingliana te khuan an nei bawk a sabual tlang hi. Chumi kum chuan 2013 kum chuan buhseng a lo hun khan kan lovah hian sanghal hi an rawn chhuak thin a ni. Tichuan i zan khat chu ka tel lovin ka nauten an chang a, Min rawn phone a saw kan lo piah a mual piah ber a saw kan han chhun thin a torch light in an mit a de sup sup mai an ri sung sung mai an tia in atang chuan kap ringawt ro ka tia mahse an ui a chumi an ei ven na ah chuan thangte ka zu dawh a ni chuan chan na tur hian thangte ka zu dawh a i vau ah hian khiang tar. I deuh hi a awm bawk a, chumi ah chuan chhang ka dawh bawk a. Chuan khitah kan chhakah hian U Hrima hian kan upa ber hian a nei bawk a, a lo lu ah hian thlan vawng vawng thla a awm a tah chuan channa kan siam bawk ta. Tichuan thlawh laia sanghal ei venna thangte ka dawh ah chuan ka thu ran mai inrin ni zan a nia, vava khiang tar ka tih maiah chuan Ih, hei tuna kan VCP ni mek, ka nau, ka pa u chiah fapa Laldingliana hi ka thut tir a. Tichuan thlamah ka chhang ka naute pahnih Vante leh Zawra thlamah an lo awm bawk a. Tichuan dar kua leh chanve vel a ni ang a, zanah chuan ka channa bulah chuan a rawn chhuak dawn ta, buh hi a rawn Keu ri sul sul ang mai hian a awm a, a rawn chhuak ngei dawn e ka tia ka silai kha a mu ka thun sa kha torch light nen khan kan hmet bei a, ka hnuai zawn chiah hi a rawn thleng a, a tawp hmiah a ni. Ka chhang dawhna kha a veng bawk a, ka zu chhun anga ka silai hi ka kau nghal anga ka kap nghal ang ka tia, ka zu chhun kha Sanghal aw zawng a lo ni lo mai a, saza a lo nia. A chal khawp mai a, mi rawn en chho zawng hian mi rawn en a, kan zu chhut, kan chhut tir thin a, ka silai kha puak miah lo mai, kan tuai her a, kan ulh bung a, kan tuai her leh kan chhut tir leh pawn a puak chuang lo a, a tuar ngam lo a, ka chhakah hian a chho va, kan inkar hi ka thang atanga saza awmna kha Hlam li hlam nga bak a nih ka ring lo. Lawk a khalai khan i thang tih kha hrethiam lo ten awm tak a. Sa channa tur atana dawh ka ang kha ni mai a tawh. Aw ni mai e. Ruah a chung te hi kan zar a ruah sur pawh thut reng theih turin te kan tia. I tiang chuan hei a duh Englo phei chuanin i a thut reng aia tluk zalna khawpin i siam law law teh ang te pawh hian ti a ni then chuan tichuan chu chu a hmingah chuan thang teh kha an ti mai ta. Chu chu saza chu a mu ka thlak a, kan han kap leh a, a puak ta ka kah thelh chiang lutuk a ni. Tichuan Ka naupa channa lamah chuan ih ka nau dinga channa lamah chuan a chho ta. Tichuan a ni khan vawi thum a lo kap a, a kap puak zel a. Mahse a fuh miah lo, pakhat maiin a kap fuh lo a. Ka awmna lam pan hian ka kah puah tawh hnu pawn a rawn kal zel a, a ti a. Tichuan Vava lut ta mai lo chuan ka lamah bawk a rawn let leh a, chu saza chu. Tichuan. I channa lamah chuan. Aw. Kan kap ve leh kha a, ka kap fuh ta aniang a, ka tia a bawk deuh rawp hian ka hmu kan hmu a. Chuan vava a rawn chhuahna ah chiah chuan a lut leh ta, thawm a awm zui tawh lo va, ka naute thlam a awm Vante leh nau Zawra khan torch light in An rawn tlan khalh dawn a, mahse an tlan khalh hman lo kei a hnuah ka chhui lut a, thi te chu kan han hmu deuh nil nial a. Dar engzat buar vel nge niang a hunah khan? A rawn chhuah tak chu dar kua vel a nia. Zan dar kua maw? Aw, chutia anga kan in engloh chhung chuan kan han Ka a kan beih kan beih chhung chuan saw i i dar sawm a pel hman tawh a, sawm pakhat a ri tep tawh ang chu. Chuti hunah chuan saza in lo chhuak ve thin hrim hrim a mi? Ka hre bik lo chu chu chuang a na thlawh lai engah tak mai khan a nei nghe nghe maw? Chuan kan mut san ta a ni. Zingah khan i chhui ve hrim hrim ang kan tia, a lo kap ve tu nau dingah khan ka chhui duh lo ti ta tlat mai sia. Chuan keini Vante nen chuan ka chhang chiah nen chuan kan zu chhui a, chumi kan zu chhuina chu hei kuminah hian i Sanghnih 25 hian i Pu Suia Pu Vanlalduata khuan tunah thlawh hma a nei mek ta a ni, i sawhthing chawh lai vel a ni hei tunah. Tichuan Tuna kan thlawh lai ka sawi mek lungsum tui ka tih chu tuna chul mek ah hian Pu Zo Hmingthanga te ho khuan an nei mek bawk a ni. Tichuan kan zu chhui a thi te chu kan zu hmu ngei nuai a mahse engmah a sa kha chu kan zu man ta lo a. Chuan nau ding a chunga ti ngei chhui ve duh loh ka tia ka hlau a ti tlat mai a. Nga ti nge ka tia vawi thum ka kah khan a puak zel a ka thelh zel kha Kha saza khan mi rawn nuih tlat mai a, a ti ta a ni. Ka hlau hnuhnawh ta keimah khan. Mahse, tun hnu ka zawh leh pawh hian a sawi duh tawh chuang miah lo a. Kha kha a ti tak tak nia ka ngai ta, a lo nuih tak tak nge niang saza khan. Tun hnu ka zawih that leh pawhin. mi hrilh tha duh lo hrim hrim ta. Khami kum hrim hrim kha chu a kan lo kha a mak ve khawp mai. Hei tunah pawh hian an la dam hlawm a, ih an rawn chang ngun ve a ni. Hung Pu Nunmawia te, Pu Lawmthanga te, Michael Puia te ho te, Pu Kapmawia te ho, Pu Vanlalhluna te ho khan kan lo kha Sanghal khan tam a, min rawn chanpui thin a ni. Mahse eng emaw tak kha awm ve a niang. Kan channa hnuaia an rawn ei sup sup pawh hian an tep chuap chuap pawn an ei zau dawn lutuk kan tih hian torch light a kan chhun hian vava an lut diak zel. Mahse khaw en pangaia en ila a eina hnu awm ngai miah lo. Chutiang chu khami kum khan kan tawng tlat mai, an tawng deuh vek a ni. Sa min rawn chanpui tu ho phei kha chuan maw ve tawhin keini chauh lo pawn. Khami kum kha chu a mak ve khawp mai. Chuan a ni leh saza chu a danglamin nangmahni chuan in hmu chuang lo tihna. Keimah chuan ka hmu chuang lo a maw? A chal khawp mai tih te chu kan hmu thei a ka torchlight engah chuan. I chiang em em mai hian Ka hnuai chiah ka thang ban si chiah a rawn din khan min rawn chhoh en chiang khawp mai a. Mahse chu chuan ka hmu danglam chuang lo kei chuan maw Hranana. A hrim hrim in chutiang hun vel chuan saza hi chhuah ngai an sawi awm pui ka lo hre lo a, a zan chhuah hrim hrim te pawh chu mak a. Dinga chu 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 nih ka ring a, ka inkawm hmasakna pawh khanin hetiang thil hi chu ka hre teuh mai a, mahse ka sawi ve duh lo a tih khan a rawn comment a. Kan inkawmna hmasa comment na kha ding lal ding lian a tih kha nia chu chu nih ngei pawh rinawm a. Chuan chumi lohah chuanin ih eng nge khami kum lohah khanin thil dang tawn te kha i la nei khan ka hre deuh a khu lampang kawng tho ah khan nge ni nge salian deuh tih mi sanghal nge khati ang chi te kha a awm khan ka hria a. Aw. Tuna ka sawi a tir lama ka sawi ang khan u u hrima kan upa ber kha kan inrina kha ani chu a lo hi a sang hlek a awm a thlam hi kan thlam thlen hma hian thlam a nei a. Khatah khan thang kan dawh ah khan vawngthla kungah kan dawh ka tih tawh kha. Khatah khan tlai khat chu ka chang a, Ni chu tla tawh khua la thim miah si lo tih kha U Hrima te lo bulah U Hrima te thlawh laiah khan sanghal a rawn chhuak a ni kawng thlang lam atangin tunah khuan Sawitaila Pu Hmahruaia te lo vel khu niang chu tunah khuan U Hrima lo vel te khang lai ruam kha Pu Hmahruaia te ho khuan an nei a tichuan U Hrima te lo kawng thlang lampang kha tunah hian Pu Lalruata khuan a nei mek bawk a. Pu Lalruata lo lam atanga rawn chhuak chho khu ni ta a ni. Chutih lai chuan U Hrima te lo vek a ni ta. A chiang khawp mai a, kha sanghal ang em em a lian kha ka la hmu lo a ni. Ka va kap teng ka tia mahse ka va kap ngam lo, a va hla deuh bawk sia. Tin, ka hmuh dan kha ka hmu lian bawk a, a paw vo mai a, a var vo mai a. Chu tho chu a ni angem ka tia Sabual tlangah chuan Pu Zohmingliana ten an nei ve ka tih tawh kha Pangzawl khawng bawk Pu Biakni te ho ten an rawn nei a tichuan Pu Zohmingliana fapa Hriata khan ih a chang chhuak bawk ni awm tak a ni kha pawh kha A len zia kha sanghal anga lian kha a la ti ve tho mai a, kei pawh hang ka hmu chiang khawp mai a, ni a la tlak lo avang khan eh a la tlak lo a, ni chu tla vel ang a ka awmna atang khan ni chu hmuh theih tawh lo va, mahse khua kha la thim lo hrim hrim a, tichuan tlangah khan ka chhak tlangah chuan mau hmunah a chho a, a lawn liam ta a nia ka ngai mai a, ih keimah lamah chuan a rawn chhuak tawh chuang lo, a rawn kal tawh chuang lo va maw, chu chu Chumi kum chuan mak ka ti khawp mai. Chul lan lo nia, buhseng zawh ten lo nia vaithang kam te kan uar a. Vaithang kam tur khan Udina nen kan kal a, mahse Udina hi a hman har deuh vangin ka kalsan a, tunah chuan hei Udina pawh kan zingah a lo awm ta lo va, khawvel min lo chhuahsan tawh a. Chuan silai hi ka keng a, vaithang ka kam zawh khan thlawhlai hi kan fang mai mai teng ka tia, chul a nia chu. Chutia Chul kan fang velah chuan thawm hi ka hria a ni. Kan vau hian khiang lian deuh mai hi dinga chumi lam atang chuan Thawm hi ka hria a, sa rawn chhuak tur a ni ka tia, kawng kan keu ah hian chumi thawm zawn lamah chuan ka thu a, silai pawh lam hawi chuan ka lek a, a kinah chuan sakhi hi a rawn chhuak ta. Mahse, a rawn kal dawn a maw ka tih kha mi hel deuh ang khan a awm a, mi hria nge hre lo chu ka hre miah lo a, chuan khawngaih a kal ang tih khan ka zawng ka zawng a, ka mit khan ka che tha ngam tawh si lo. Nakinah chuan vau sialah hian ka zu hmu leh ta a ni. Kan inkarah hian hlam thum bak a tlak ka ring lo. Ka zu kap a, a let tawp mai a, vau sialah hian zu chhar mai ka tum kha a tlan daih mai a, chuan a Ka kap fuh lo nge ni anga ka tia mahse kap fuh lo ila leh tawp thu awmin ka hre lo ka tia. Chu chu kan en zui kha a thi te chu lo awm ve nin nian a. Udina chu rawn thleng ta ka silai thawm pawh rawn hre hman a, ka silai ri pawh helai hian a nia ka tia kan zu chhui kha Pe thla hun mai a kan zu um thla a, engmah thawm kan hre tawh lo a, a thi pawh kan hmu zui tawh lo a, a lum tawpna awm ang pawh hi kan zu hmu tawh lo reng reng a, kha sakhi pawh kha mak ka ti khawp mai chu mi kum tho chu ni ta maw? Ih enge a zang hang kan tih ang chiah hian a ni ka zu hmuh ni kei chuan, mahse a nu ni hian ka hria a, ki a nei tlat lo a ni kha sakhi khan, mahse kawah hian a tal thla a ka tia. Udine nen kan zu um zui pawh chuan pet thlak hen hun mai turah khan a talna hnu hma awm ang pawh hi awm lo reng reng a, tlan leh ta daih a ni ang ti dawn ila a hnu hma kan zu hmuh zui tawh lo reng reng bawk a maw? Ka sakhi ka kah pawh Chumi i kalna hmunah chuan a thi chu awm ve tho sia. Awm ve hlek e, rawthing hung bulah hian ni ta maw? I chem a zu sah mai pawh kha ka tum nghe nghe mahse I chu pawh chu zu sah hman a ni lo reng reng a, tichuan chuta tanga a leh tawpna atanga zu lak mai kan tum a pawh chu silai pawh chu ka kahna hmun ka dinna hmun atangin ka dinna hmunah ka dah nghal daih tawh. Kap nawn leh dawn pawh ni la silai kha awm tawh lo hrim hrim a, ka dah daih tawh avangin ka awmna ah chuan chumi a lo tluk na ah chuan thi nin nian ta, chuta tanga hlam hnih bawr velah chuan amah kha kan hmu lo nghal ringawt mai ni. I a mak khawp mai kha pawh kha maw. Silai i dah a zuk lak i tum chuanin amah chu lai chuan i hmu thei loh chin a liam thla nge? A a tawlh ang hian a awm a maw? Mahse, chu lai chu i hmu tho a. Aw, a chutia ko sang a ni lo ta a ni, han ko vet vut pawh a ni chuang lo ta. I ka zu man hman lo kha a ni mai ta, mahse hlam hnih vel atang khan ka hmu tawh lo hrim hrim, hmuh lohna tur a ni lo, i a la hma tho a, i dar dar li bawr vel a ni ngem aw tlai lamah a ni ta a ni, mau kar mau thelh vek kar a ni ta, khan a lang thla vek kawr thlengin a lang a mahse amah kha kan hmu zui lo tawp mai ni tikhan maw. Lo la daih an awm a niang. Nia. A mak hle mai. Lo kai daih a awm pawh a ni mai thei ni kha pawh kha maw. Chu lovah chuanin in lui kalna ah khanin Tiauva ah nge ni ih thil danglam deuh hlek tawn kha nei bawk khan ka hria a, ka lo hria a, kha kha a la sawi thei angem? Tiauva aw Tiauva te ah khan a ni ta maw? Dynamo a ka dep kha nia mahse kha kha chu ih hemi tuairam lui chhuah chhak Aw a tuairum lui chhuah chak te ka ti tuairam lui chhuah zawnah chiah khan a ni ta a ni. Ih hmun tlang lam kam zawlah sawn a ni ta. Kha kha chu thlang deuh atanga thawm ka hria kha ka nia. A rawn kal chuan dynamo hian ka dep mai ang. Ka tia savawm hmuh hian ka han hmu a, ka che tha ngam lo a ni. Khanghu buk, khanghu hi Thingah a zam a, chumi thing zar chu tliaka leiah hian lei hrulah hian khup chen velah hian khang hu kunga chu a kual rui a, pipu ah hian thu taila chumi kualah chuan inthen taila lei chu kan rap phang puitling chuan tih velah hian ni ta a ni. Chu chu a che luai luai a, chuta mi chu ka han hmu dum run mai a, savawm a ni maw ka ti a, engmah ka keng si lo, ka rilru khan ka hlau khawp mai a, ka ih Sangha pawh ka dep tawh lo hrim hrim a ni. Mahse, engtin nge ni ang aw ka tia Phaileng lam kamah tuiram lui chhuah zawn chiah khu ni ta, Phaileng lam kamah khan hel turin a hnawk bawk si, tui kha peih leh peih lovin khami a eng lo a kha en reng chung khan ka dai ta. Mahse, thawk leh khatah khan mau kha a rawn tliak a, rawn Ti suau a, chumi dum run ka hmuh pawh chu a bo ta daih sia maw? Kha kha enge ni ta ber ang aw ka ti a, hlau em em mai hian ka hawnga September thla vel a ni ta a ni. Chumi chu maw? Engmah thawm i hriat zui si lo Hriat zui tawh lo hrim hrim. A tlan chhe ri awm pawh ka hre tawh chuang lo a maw? Amah a kha ka chulai te chu thlang hlek atang khan ka hmu a ni. Savawm hmuh hian ka hmu a. Amah chu i hmu tho a? Aw. Mahse a zawn ka thlen pawh khanin Ka dynamo pawh ka thiat ngam tawh lo. Khulai Tuairam lui chhuah chiah lungpui hmun rem deuh chungah khuan kan inthiat a tikhan Tuairam lui kan zawh hawng mai thin a. Mahse khalaiah khan ka inthiat ngam lo reng reng. Keimah khan ka hlau tlat, hlauhna kha awm tlat mai keimah chauh ka ni bawk si kha. Tichuan ih ka ka haw chho a chhak deuh hlek ka thlen khanin tlemin ka awm a nuam ta deuh tih ah khan ka dynamo te pawh chu kan inthiat fel a bag ah I kan inkhung ta maw? Kha kha savawm ka ti mai a mahse savawm a ni ta lo a miang le ka ti ta tun hnu hian maw? Savawm te phei chu an tlan chhiat pawhin an thawm an dim thiam lutuk lo ta, hai theih hi ni vak lo a. Chutiang te chu ni se lang chuanin hmuh zui loh mah la a thawm tal chu hriat zui awm tak a nia tawh. Nia, a thawm kha chu vawi leh khata mau rawn tliak rawk rawk a kha Titia pal buan buan ang deuh mai hian a niang. Mahse a bak pakhat mah che lo ta chu mikhang hu buk te chu che kha a ni ta a ni. A bak han tlan chhiat na thawm, han tlan chhiat zui na thawm awm ang pawh hi ka hre lo reng reng a. Hnung lam ka hawi tawh lo reng reng a, kal hmie mek a tha kha khur deuh a maw. Chawhnu dar hnih bawr vel tur hi nia a darah chuan. Chuan a ni leh mau rawn tliak ni a i hriat ah chu a tliak ngei em? I hmuh em? A tliak lai ka hmu lova mahse I khang hu buk vel rawn che luai luai hi chu ka hmu maw? Chu chu ni deuh mai. Chu chu mau tliak ri anga te pawh chu awm thel tho tihna. Aw aw. Mak hle mai a. Mahse khang hu buk karah kha chuan mau a awm lo hrim hrim. Loisi in khang hu buk tawp kha a ni ta a ni. Mau kha tliak rawp rawp ang hian a awm ta maw? Chuan chu bak engmah thawm hmuh zui tur pawm chuang lo a, hriat zui tur pawm chuang lo a. Awm pawh chuang lo ta. Thil mak tak chu ni ve hrim hrim ni chu a. Vel hi nia. Thenkhatah chuan, thenkhat hi chuan an han hlauh phah deuh a tia inkawmna thu vel an ti pawhin keimahni ah hi chuan ngaiah ngaiah chuan neih chu har khawp mai a dik tak chuan. Mahni tlaiah khan Kan fanu te hi mah te chauh hian a awm a, chu chuan mak a tih thu sawi a min hrilh reuh a ni. A ni dawn a mi kan ti a mahse a lo hmu ve ngei mai a, hei ar kan vulh ho hi zo ar an awm lo va, ram ar kan tih mai tuikuk ar kan tih ang ho hlir hi nia, tian an tla dem dem a, tunah hian a patuai hi pali vel ka nei a, a chal hi pahnih ka nei a, chuan a nu hian no hruai te nia. Kan fanu tlai khat lo awm chuan a ni ka lo chhinchhiah ta lo a ni chu pawh chu hei khimi lamlian chhaka side drain ah khian side drain bul a khin khi kopang ah khian thang thang ro khi tam ta a ni khitah khian a patuai leh a nu hi Entir nan ka hriat thiam dan ber chuan a tia, amah pawn a han hnaih ngam lo va, heng ho hian an han bauh vak vak a tia, kan fanu te chuan a hnaih ngam lo va ni. Tian a ke ah hian la zaiin thlung ta ila, hnim kar atang hian ar kha pawt chho zel ila, ih kai chho zel ila, chutiang ang hmuh chuan ka hmu an pahnih hnihin a ti a ni. Thang karah khian chutianga chhoh theihna turin ih a awm lo hrim hrim a khi thang buk kar vek a nih bakah ko pang a sang ta. Mahse khatiang khan a hmu tlat mai a ni. A hlau em em mai a, ih thawm pawh ka neih ngam lo, ka han hnaih ngam lo hrim hrim a ti heng hei hian an han bauh kha a ni ta maw? Chu chu A mak a tih thu te sawi a, keimahni chuanin in te hi man a nghak ngam lo phang a kan tia a hlauhawm loh zawng hlirin kan sawipui a. Mahse chu ar a chu chu mi chumi ar pahnih chu hnu deuhah chuan chhak deuh atang hian an rawn thlawk thla a, hetah hian kawmthlang an rawn tum thla a ti a maw? E chu chu an lo chho ngei a. Aw, a a a la chho ngei a ni. Anmahni chho an ni lo hrim hrim a ti tlat a ni Revan a maw? Chu chu khit atang hian dawkdawlek vak vak chungin I an rawn thlawk thla a tia. Tin chu lo ah chuan hmani tlaiah ar hi kan choka a lawi te sawn awm a, a ka awp tir mai mai a choka ah te sawn hemi a a kawta ar inah te hian lawi an awm ta. Kan i. Arpui pakhat hi a naute te kawtah hian lawi tumin an awm vek tawh a, arpuia chu kawng chhakah khian khimi road hung te bulah khian a awm a. Thawk leh khatah khan rawn thamtu hi awm a ni. Ar nge, mu nge, eng eh, sanghar nge, mu nge te ka tia ka rilru in. Mahse, Ni dangah chuan khatia ang khawpa an thawn reng reng chuan mu pawh ni se kan ui hian an hai lo hrim hrim a, an um vak a, a kang lamah nih chuan an bo hma deuh a ni mai a, lei lamah nih chuan an um char char mai a. Mahse, lamliana an pahnih hian kan ui hi an bawk reng a lai khian an bauh ngam lo reng reng. An rawn tlan chhe vek mai a ni chu chumi tlai chuan maw ar pawh kha ka han en a, a hmul hi ṭil tiar a, mahse Atang hian an ral khel em em mai a, kan ui hian an han bauh ngam lo reng. Ni dangah te chuan kawmthlangah pawh tukin zingah te pawh sangha rin a rawn la a, khutah thlengin an zu um a, a ar pawn rawn chhuhsak nghe nghe a ni. Khatiang kha an nia an hai lo hrim hrim mahse khami tlaia kan arpui pat khi laia kawng chhak lama rawn thawng hlau em em mai a, rawn thlawk thla pawh kha kan ui hian an bauh ngam lo reng, an tlan chho ngam lo reng reng kawngpui khan khian maw. Chu chu Ka chhungte bulah chuan anni pawh choka an awm a, an rawn tlan chhuak a, ngati nge kan ui hian han umna chang an hre lo reng reng hei hi. An hlau tlat hei an bawk hle hle ringawt ka tia mak ka tih thu ka sawi bawk a ni. Chuan ka pa te ka nu te rawn leng bulah pawh ka sawi nghe nghe a, a va mak ve an tia, ar rawn hrawng an awm hlek chuanin eng sa pawh ni se mu pawh ni se han An ṭen a lam an tlan kawi zel a, mahse khami tlai kha chu a mak khawp mai. Tin, tun ngaw rawh aw vawiin rinni kar hmasa rinni zan khan ih hei vawk rawn chhuak pawh hi zanah pawh an rawn chhuak zauh zauh a kan vawk hi a inkhuh ih in chi hnih lek lek a kilh te kan nih vang khuan An rawn nawr pe an rawn chhuak thin a ni. An hai lo reng reng a ui hian an bauh vak vak a inchhung atang hian thin a na an thawm an hriat hian kawtah te an rawn kal a ti hian an bauh vak vak zel a mahse khami zan kha chu enge niang ka tia ka va thawhpui nghe nghe an bauh nasa lutuk kha. Kawngka an bauh vang lai chuan kawngka hi ka hawng duh lo hrim hrim a inchhungah hian a intipuk vak vak a tlan chhuah vak hian ching a, chumi zan chuanin ka ngaihsak vak lo eng nge maw nen bauh aw ka tih kha ih kawngkapui hi ka hawng ta, an pahnih hian Zotui lam lam lianah chuan an bauh phei an tlan vak mai a ni, eng nge ni an va um ni ka tia, rei lo te an rawn let leh a, khaw lamah tlan an tum a mahse khaw lamah khan ih sawlai behliang buk bak sawn an tlan lo a, an rawn let leh a, inchhungin an rawn lut leh a, mahse an chhuak leh a, khilai kawng chhak Zotui kawng hlui ah khian an pahnihin bauh tual tual in an tlan chho leh ta, chu chuan dar hnih a pel a ni, khawvar lam tawh, aw khawvar lam tawh dar hnih. Ka tih ngaihna hre lo khan ka au vak va, an bauh na kha a piah telh telh mai si, sa hi lo kal hnai anga an um a miang le ka ti kha nia mahse nakinah chuanin an rawn tlan hawng ve leh ta, an rawn hah em em mai a tikhan tui helaia pawna kan chhawp pawhin rawn in a tikhan an an mu nghal leh hle hle a, khawvar thleng chuan khami zan pawh khan eng emaw tak hi chu an tawng a ni ka ti a, keimahni hian a mi mal tak chuan a hetia a mihring mita hmu thawi tih ang chi hi chu keimah takah hi chuan ka nei em em lo va marawh chu hmanzana mak ka ti em em ka sawi tawh kha helaia zuang kunga mi kha chu mak ka ti ve thlawt a ni chu chu ih Tun hnai deuhah chuan a tak a tak ti mai ang, a tak taka ka va hmuh. A bak te kha chu ui te ih an awm dan a mak ka tih vel a kha a ni ta a ni. A changin sa ang ten a rawn lang ve thin te pawh nia ngah tawh. A ni ve pawh Chutiang a ni loh chuanin eng emaw changah chuan tikhanin an bauh ngam miah lo a, an kal ngam miah lo a. Bauh ngam miah nang. A changin an um lui bawk sia. Sa ang a rawn inlar, eng emaw he thil hi rawn inlar sang te pawh hi nei ve te pawh a ni ang a tawh. A ni ve mai thei ni e. Zana an bauh nasa lutuk awm ngaihna an hre lo hi chu a tlangpui thu hian hmuh hi nei emaw ni aw, in chung leh in hnuai an kar reng mai emaw an bengchheng thei lutuk a, min ti muhil theih loh chang hi tam lutuk a mahse a tirah hi chuan ka hau thin a, tunah hi chuan ka hau duh tawh bik lo ta, eng emaw Misual te pawh ni thut thei te ka ti thin a ni. I mi bauh an china hi chu zana an bauh vak vak hi chu eng emaw awm thei vangin i ka ti a. I Hmanzanah pawh kan inkhawm bang, ka nu tena kan peng tur kha an thawm kan hria a, ih a kan tlangval te pahnih sekhum awm hlan a ni ta. Ka nu tenah pawh peng ta lo chuan an beng an bauh nasa lutuk mai kha, mihring hian kan in hi khawi an tum nge tih kha kan rilru awm a, torch light pawh kan chhun ngam lo a ni. Kan chho zel a kan nupa hian thim tham ah torch light ka keng reng a, mahse in hnai te atang hian varanda hi kan ti eng lo va chumi zan chuan ih khami zan pawh khan eng emaw tak chu awm a niang. Hnai te kan thlen hian torch light in ka chhun kual a engmah kan hmu chuang lo a, chuan kawngka kan hawng a, an rawn chhuak kha An bauh kha tawp miah engmah hian an che ngam lo reng reng a maw bawk a na. Kha mi zan pawh kha kan inkhawm hlan khan eng emaw tak chun tawng ve nih ka ring leh a na. Mak thin hle mai thil awm dan hriatthiam te pawh har a, mihring sawi ang khan mihring mi tina hmuh loh hi ui chuan an hmu thei hian lo ti thin a tut hma thawnthu anga kan lo hriat thin te pawh kha tak te pawh i lo ni te pawh a ni maithei a, nangmahni te han hmuh si loh. An bo a kawngka in hawn sakin an chhuak chuang an chhuak ngam chuang lo tihna. A thenah chuan chu um daih chang ten nei maw? An um kha chuan eng nge niang ka hret chuang lo a, chang chuan chhuak ngam miah lovin an bo a tawp hmak a, chhuak ngam miah lovin an awm leh hle hle maw? Tiang te chuan an awm thin. Aw nichina kan sawi tawh mi pakhat ih in fanu ina in ar kaih ang maiin a awm a, a kawng chhak lamah an chho a tih kha eng ang chian nge an awm dan a kha engtiang chian nge an chhoh dan a kha a sawi chian deuh thei em? Umm nia amah khan in a lo nghak a tlai lam hi nia hna kan thawh san a, a lo hlau ang reng khawp mai kan ar hi lam lian chhak Sawmi side drain bula thang hmunah sawn ih pahnih hi a patuai leh a nu hi ih hei thla parh vek si a lu ina lei lam hawi si ling leta khai chhoh ang mai hian an awm a a ti a. A khai awmna tur engmah hmu si lo a hrui vel pawh. Hmu chuang lo a tichuan A dangte nena awm ho an nih vang khan a dangte chu lam lian thlang lamah hian ih an rawn thlawk thla a, an ri chuah chuah a, an dawk dawlek nasa khawp mai, an hlau khawp mai a, a ti a, amah pawh khan a awm kha a lo nuam lo a, inchhung ngah pawh khan a lo lut tha ngam vak lo a maw kha mitlai khan, mi pawh kha a hrilh tha duh vak lo a, an sawi khan ka hmu a tia ek ih A titu ka hmu thei si lova te kha tia chu chu a duh an duh lo chung a kha a letling zawnga khai chhoh ang mai khan ka hmu chiang lutuk a, kan inkarah pawh hian hlam thum hlam li bak a tla lo vang a tia a dik chiah a, helai kawt zawl atanga sawmi piah lawk saw a lam lian leh lam khi ni mai ta a hmuh kha maw tiang chuan a sawi rev a nih chu. Chu chu an thleng chho thui em? A hmuh danah. Khi hnim karah khian hnim kar thleng khian thang pelh chhoh hnim kar thleng khian Japan hlo aw pho leng buk kar thleng khian a tia a bak a hmu zui thei ta lo va tin hmu zui tur pawn a han en zui ngam bawk lo a maw amah chauh a awm kha a ni bawk sia. Hmeichhe naupang mai an la nia ta rawh khat puitling pawh a ni la khatiang kha chu ngai tha duh dawn lo lutuk a hlauh loh hleih theih pawh kha ni dawn in a lang lo hlau pawh a awm viau a ni. Tichuan Helaia a midang a dang ho hlau em em mai ho thawm a reh vek tawh hnu khanin khitah kawng chhak sang deuh atang hian an rawn thlawk thla ve leh tho sia a ti em aw? Chungte chu a sawi a. Hliam leh tih vel engmah nei chuang lo a. Nei chuang lo aw. Zanan lawina pawh khan A khawi nge niang han ti dawn ila a hrethiam ve tawh sela in ang hlawm sia an rawng hi. Mahse han khawr leh eng emaw deuh awm ang pawh khan awm chuang lo an lawi la kan en vel pawn maw. A mak hle mai a. Umm e hun tha hmang em le vangin lawmthu an sawi. Awle khati kha a ni a, a mak thin khawp mai a, engpawh ni sela Heng thlarau sual kan tih ang chi ramhuai te hi chu an awm tih hi a chiang a, ringtute min tibuai tur zawng te pawh hianin chet an rawn la fo turah te pawh khanin kei chuan kan ngai deuh va. Engpawh ni sela a remchang te nia kan hman te anih chuan live te pawh kha a hmunah kan tum leh ang a, chutih mek karah chuan Hei kan channel hi i la subscribe lo anih chuanin a i lo theihnghilh palh takin khawngaih takin subscribe tih kha mi lo hmehsak ve leh hram tur khanin kan ngel leh tak meuh meuh cheu a ni e, min lo thlir thin dawn nia.